voin hi mars ni ni sang ni som ni pathum ni nga ni ania in zawai in chi bai levek ule tun truma chuan China Rifles thu chuat hirin kan ngai thla ho don nia February ni som pasari zinglam dar kual echan vevel khan Barmaral tlan ho omna uilui Melbook area pia Barma phaya Barma mi pathum te chu Assam Rifles ten an vamana he Barma mi pathum te hi an va zui na lama Barma thlama lo omsa bungrua chu an bungrua pu in vuak te an tuma India ram lama annorin annor lut luita a chumi nuwa Zokhathar police station a anda ta ani he tianga Barma ram leilung nge Assam Rifles te hian Barma mi an vaman hi Barma lam mi pui sipai te po an lung oi lo hle ani India ram leilung hi kan za a Mizoram mi pui ten min pui na zoza ya hian kan lom ema wangin kongtam taka buaina kan thlen palang ti hlawin kan film khur thin hlea ramri kan ron kan hian uniform takngel po kan kenglut ngai lo Zokhathar le Melbook lama ngat phei chuan kan film khur thin hlea ma se kan ram leilung chungeya kan naute pathum Assam Rifles paruk ten intam nele in musit tak maya minron ti hi chu atlom thlak hle ani kan naute hi Myanmar rama Assam Rifles ten an vamana police kuta an hlana an chunga case rit tak an phurtir hi alom om lo hlea arang lama min chuasak hi kan du khop mai dik tak chuan heng kan naute hi kan rama hian buaina tok lo se he tianga man le musit hi an tok bi khau lawang kan ram din munina zir lo awanga ram chan nan an nun na thapa an malak na konga hian India tan thilpoi an khoilowa dan po za takin an zom thina thu nei tu te tan thil harsa an thlen palang ti hlawin in thlahung takin Mizoram an ron kal atul chang pon an chetla thina sin kan mi pui sipai te hian kan rama zalen huna chuan Mizoram nena in kung kaina that chho zel dan tur le Mizoram in kan chunga theitop an chua thina wanga lom thu hi ha hi pin an soi ho thina ma se henga Assam Rifles ten ho tak ang maya namnul taka min ti hi chu rilru anadu khop mai kan thil ti khan Mizoram tan emo India tan thil poi em tura om lo rualin kan ram zalen na tan ero poi mo tak ani min riat sak kan du hle tuna kan har sat nang hi tu man tok to lo se ti hi kan du thu samania Mizoram mizo u nauten theito pa min puina kan lom hlea tianga diklo taka kan chunga Assam Rifles ten min ti na hian dikna kan chan ngei theinan in mi tong trai puina kan nge na kan lama min din puya in ti theina lama tang min pui turin kan som du cheu ani e kan lom tak zete ti in China Rifles te chuan thu chua an ron siam ani e tuna Assam Rifles ten Barma rama mi pui sipai an man na video toi te ilo thirang Baba.